Pi pute huna sakei an ngaihdan leh hriat dan. Mizo pi leh pute hunah khan sakei hi khuavang Pathian tirhkohah an ngai thin. Ramhnuaiah sakei chanchin an sawi bawrh bawrh ngam ngai lo va. An sawi dawn pawhin zawi deuhin, a tawi thei angin a tul zual chauh an sawi thin. An thusawi te pawh lo ngaithla a, hre thei turah an ngai. Chuvangin a hming pawh an lam fawk fawk ngai lo va, an lam dan ber pawh Sapui tiin an lam thin. Sakei an hual dawn leh an beih dawn te hian Sapui um emaw, Sapui hnawt tiin an sawi zawk thin. Tin, an khaw hnaih an ram chhunga sakei sual che tla thin pawh an khaw thenawm ram lama che tla zawk turin an hnawt thin a, chu chu Sapui thlah an ti thin. An kah chang pawhin ka kah ti lovin trek in a deng, saruh a hak ti tein peh hel deuh daihin an sawi thin. An ngaihdanah chuan tualthat, uire, mi nu lawi thlem ching, ruk hmang, vantlang tana a chhe zawnga nung, mi huat rawn hlawh thin te chu Sakeiin a seh duh an tia, an pui thu hle thin. Eng emaw chenah dik niin an hre tlat a, ngaihbel tur ting chuan a awm ngei a hriat a ni bawk. Sakei hian sal tlan chhuak, kawng bo, eng emaw vanga harsatna nei te pawh a tanpui ve thinin an sawi bawk. Luipui tui lian avanga lui kam atang te pawh a hruai kai a sawi a ni bawk. Hmanlaiin fanai thlahtu hlawn dawh thanga. Hian keimi tui a in avangin Sakeiah a chang ta a, Fanai hnam hlawn do phei chuan an thlahtu tak takah an ngai a, miin an kah te hian an ṭah hial ṭhin. Sakei kah te hian a kaptu ngei hian ai lovin midang ai thei leh ai duh an awm chuan chutiang ti thei tur hnenah chuan a kaptu chuan a pe a, a ai theitu kah a lo ni thei bawk. A tlangpui chuan sakei aih nan sial an hmang deuh ber thin. Hmanlai chuan sial neite chuan nitin sial an veng a, puitling pakhat leh naupangte hian sial an veng thin. Zantin hian an se ven chu an khalh hawng thin a, daibul veng hmawr inchin maiah emaw, khawlai hmun awl zau deuhah emaw an riak khup a, eng emaw changin chung sialte chu sakeiin a rawn seh chang a awm a. Sial a seh chang chuan an awn rawng rawng a, an bu tuar tuar a, an tlan chhia a, chu chu a hnaia awmte chuan sa a tla e tiin an au vak vak a. Zawlbuk a tlangval riak ho te kha meichher fawh kai mai tur inring sa a awm mai an ni a, an hriat veleh meichher chu dep kaiin sahuai tlakna lamah chuan an tlan a. A sa seh emaw, man beh emaw chu chhuh ngei tumin an tlan vat thin. Sa seh an chhuh theih loh chuan tlangvalte tlawmna ah an ngai thin a, chuvangin khawtlang tlawm ai chuan khawtlangin theih ang angin chu sa sual lak atang chuan a ran seh chu a thi emaw a nung emaw chhuh an tum ngei ngei thin. Sakeiin awrawl dang a thiam leh chet dan. Pakhatnaah chuan sakei hi sava thenkhat hram dan angin a hram thiam. Chingpirinu hram dan angin a hram thei. Mihring ku angin a ku thei a. Mihring tawng ni awm takin a phun bul bul thei. Mihring nuih angin a nui uar uar thei. Naupang au ri anga au a thiam bawk. Sazuk eu ang te, sakhi huk ang te, Sial emaw bawng bu ang te pawhin a ti thiam bawk. Amah inhrosain mi a rum khum a, a mei hemin a pang leh a pang a meiin a vuak rik tir dup dup thin. Chu chu sakeiin lei a beng tiin kan sawi mai thin a, a dik chiah lo a ni. Sakei hian seh a tum chu a rual zing ata a khalh falin ram lamah a khalh hrang a, a seh ve fo bawk. He mi bungbul lama kan sawi ang khan kan pi leh pute khan sakei hi Pathian ang hiala lo neiin lo ṭi em em ṭhin mah se, sual tak tak, mihring tana chimawm tak taka khawsa an tam mai a. Chuvangin pasal ṭha tam tak hian mihring leh an ran vulhte him nan an lo ti hlum fo lo thei lo a ni tih chu kan hre mai awm e. Tun hnaia Mizo pasal ṭha Sakei kap tu hming thang kan hriat lar em em. Mual cheng lal sai hnun a sai lo. Sakei 13 kap tu pawh hian a dam lai khan sakei chanchin ti hian a sawi a. Chu chu vawiin thleng a. Ama ziaka kan hmuh theihah chuan ti hian a ziak a ni. Hmasang sakei lama pasaltha hmingthang Zampui Manga hian sakei an zimin a sakei hmu si lovin a nu nge a pa a sawi lawk dik theiin sawi a ni thin a. Hei hi eng dang vang mah niin ka ring lo. Sakei hnu hi ngun taka en chuan a pa hnu chu a zung tang a hraw a, a nu hnu chu a sin deuh a. Tin, sakei hi a rim a chhe hle a, dan na ranin a pa rim a na hle bik a, a pa zingah pawh a tar apiang rim a na bik a. Heng hi Zampui Manga hian mipui a hrilh duh ngai lo a nih ka ring tiin Sakei chanchin a ziaknaah chuan a lo ziak a ni. Chutichuan, tun hnaia sakei kaptu hmingthang Saihnuna Sailo meuh pawhin Zampui Manga sakei laka a lo experience dan ziak meuha a han sawi chhuah atang hian Zampui Manga hming lo than zia chu kan hre mai awm e. Hriat belh zel pawh min ti chak chho deuh deuh dawn a nih hi le. Sakei sual, Havate nupa sehtu. Havate khua hi Aizawl chhim lam ṭhiak vel saw a ni awm e. A nupui hual chu Havi ve bawk a ni a. Anni pahnih chu an innei ta a. Havate chhung chu Darzap paihte kan tih ṭhin hnam hi an ni a. British in kan ram an rawn hneh hnu daih sangkhat zakua 20 vel khan an khua aṭangin Zoram hmar lam khawchhak ram Serbungah an pem ta daih mai a. Serbung khua chu Khuangphah khaw hmar lamah kalin Tuimang lui kanin a ral lehlam Burma rama awm a ni. India leh Burma independent hma chuan ram khat anga awm kan ni a, duh duhna khuaah kan pem tawn thei ve ve thin a, indaidanna engmah a awm lo. Chutia Havate chhung pawh Serbunga an awm hnu daihah Kum khat chu an lo neihna a hla hlawm hle mai a, mi lo aia tlema hla deuhah an nei a. Lo sul hawn a hun tan tawh tih velah chuan an hlo thlo lai chu Sakeiin Hava chu a rawn la ta nawlh mai a. A nupui Havi chuan tuthlawh nen vauah a um lut a, a pasala ruang chu a chhuh thei ta hram a. Thlam a thlenpui chuan a thim a ni chilh mai si. Hava farnu mi ang vak lo a awm bawk. Chu nen chuan thlamah an pa ruang chu an zalh ta a. Khua a thim fel a, sakei chuan thlam hnuaia thisen far chu a rawn liak leh ta hlup hlup mai a. Thlam a kal hual a, bang chhak te a rawn nek puar leh pung pung thin a. Thing thunung chuan a vawm bawk thin a ni awm e. Nakinah thlam chhak a rawn nek leh chu tuthlawh hian thlam bang chu a han vaw dawt a. Sakei chuan thlam bang chu a nek tlang pawp a, Havi chu a pu leh ta nawlh mai a. Thlam thlang lamah chuan a tlanpui ta daih mai a, a mi ang lo ber chu sum hlumin a inkhuh tlaivar ta ringawt mai a. Sum hlum hi khopui buh ṭin 15 dawng vel a lian a ni. A tukah chuan an khuate ngaihṭha lo chuan an lo lam chu an zuk en nak chuan thil awmzia chu an hre ta a. Ruang chu zawn haw lovin thlamah ruang chu an hung hnan a, sakei luhna tur bik an zuah awng a, chu sasual tak an chan chu zan a lo rei a, khawvar lam a lo hnai tawh tih velah Ṭhawngliana chauh chu sachang zinga meng a lo ni a. Tichuan Havate nupa ruang thlama an dah chu Ei tumin a lo kal ta a, sakei chu a kap ta a. A lu pawh arbawm tiah tih ngam khawpa lian fe chu a kap thlu ta der mai a. Mihring ruang leh sakei chu an zawn hawng ta a ni. Hei hi chipchiar zawkin lehkhabu dangah i hmu thei ang. Ṭhawngliana hnah lana a lo pem khan a tar tawh deuh avangin a ram vak tawh lo va, a sakah thu sawi tur a tam lem lo. Hnahlan ram zangte dama pasal tha lung dawh sawn sawi thei se, Ṭhawngliana chanchin ngaihnawm tak min hrilh tur a hre ngei ang le. A thih hnu hian a faten a hriat reng nan lung an dawh a, a lung dawh chu Hnahlan atanga chhim lam ram KM hnih a hla zangte damah chhiar theiin a la awm e. Chu lungphunah chuan ti hian a inziak. Pasal tha Ṭhawngliana kum 62, sa za a kap, savawm sawm, sakei pali, Havate nupa sehtu sakei a kap, a lu ar bawm tiat, Zoralah tangka pui pahnih a hmu. Thihni ni 20 thla sarih, 1949, silai pathum a nei. Cheng sangkhat a nei, fapa pathum a nei. He sakei hi a ril a ṭam em em a ni ang. Havi zawk hi sakeiin a ei zo tep niin an sawi a. Dik tak chuan an nupa ngat chuan an sual vanga seh a nih a rinawm lem loh. Sakei rilṭam hian a remchang a hmuh ang ang a seh ta mai niin a rin theih zawk. Keipui chimawm mi sawm sehtu. British sorkarin Mizoram a awp tan tirh lai khan Troy tlang bul thut Lungdaiah Chinhleia Sailo a lal a. Ni khat chu Rana leipuia a hlo thlo lai chu Keipui chuan a seh a. A ei nasa hle a, a khup ruh chauh a ei bang a. Chu chu An dai kiangah a zan a zanin an phum nghal a. Chu sakei sual chuan Tuirini lui kanin Tlungvel tlang a lawn liam a, Zilngai lui a zawh chhuk a. Chu lui kam vat thlatu Vana te vauah chuan a tawm ta a. Vana te loah hian buhsenga riak patling pasarih lai an riak a. Tlai khat chu zanriah eina tur atana hnah phah tur changel hnah Zilngai lui kama Vanan a la lai chu Sakei chuan a lo man ta a. Hei, Sakeiin min man e, min zu chhan teh u tiin a au va. Chhan a hnehin tapkilah an tawm ta tlat mai a. Vana au a reh hnu chuan Darsanga hmar Zualkauah kalin an tir a, in lama mite an va pun a. Vana te unaupa upa ber Tuah khawla a lo thlen chuan midang hi chu eng pawh ni rawh se, a ute pahnih an awm a, nangni leh zelin vana in chhan ngam lo hi chu a dik lo tawp mai, tiin a thinrim chu ang chungin a vei vut vut a. Vana hi sakei hian a ei lo. Mitkhing del a nih vang nge thil mak tak a ni. Sakei chuan zilngai lui zawh chhuk zelin tuirial luipui a thleng thla a. Tuirial lui zawh chhuk lehin Paikhai kaia midum lei dawh hote chu a bei leh ta a. Midum ho chuan an hlau em em mai a, an puanin an inlukhuh a, an hmai hupin tapkilah an thu khawm tawp mai a. Tichuan an sepui ruah tuar ta ngawt mai a. Sakei chuan a duh ber la turin an nghak a ni ta ngawt mai. An zinga pakhat chu a la ta nawlh mai a. Chumi hnu chuan an tlan chhe ta a. Sakei chuan midum sa chu ni eng emaw zat chu a ring a. Chu mi hnu chuan sakei chuan tuirial lui dung a zawh chho a. Thui tawk tak a zawh hnuah Thanruma khua Zawngṭah khaw zawnah luite pakhat lo chhuak a zawh leh ta a. Chu luite a chak ai lo khawrh lai Thangtawi hmelṭha chu a seh leh ta a. A khawtlangin an ui em em mai a. Thangtawi hmeltha a ruang chu a ei meuh lo va, a ruang an hmuh ve leh Thangtawi lo thlaphang reng reng suh tia au chunga silai an kah lai chuan an lungthu pakhat chu a bung tawp a, an vawk chaw chhuan lai chu a baw vek a, hei hi an khua te chuan mak an ti hle. Chu sakei sual chu kal zelin phulpui lam a pan a, Riltui khua Dartuah te unau hlothlo zinga pakhat Aizika chu A la leh nawlh a, mahse a thih hmain sakei chu tuthlawhin an chek vak vak a, sakei chu a tlan ta a. Aizika sakei seh chu a na hle a, zan khat chauh a dam a, a tukah a thi leh ta mai a. Sakei chuan tlawng lui a zawh chhuk a, Sairang velah a tawm ta a ni. Tlai khat chu Sairang tlangval Thatkhuma zanri ei kham an leika a a kam thuah chuan An kawt te in hnuaia sakei zuang zauh zauh chu a hmu ta phut mai a. Kha sakeiin man tumin a zuan che u tiin a au tuar tuar a. Anni ho chuan an hriat ve leh tap zawnah an ding khawm a, an au ta chel chul a, sakei chu a bi bo ta rih a. In lian berah nunau an dah khawm a, pa hovin awm tual mei an chhem hluah mai a, mei lum an ai ta a. Nakinah chuan sakei chu mei eng chinah chuan a rawn thu leh ta luau mai a, an au leh a, a tlan duh si lo va, silai an han kap rih a, a tlan ta a. In hnuaia vawk a rawn la leh a, a ei chhungin Police post lamah an tlan khawm ta a. Police chuan mipui tlan khawm te chu an veng ta a, sakei kah tuma an beih lah chuan remchang taka kahna tur an hmu thei mai si lo. A hnu rei lo te ah chuan vai hira sebawng thlun lai chu a man ta a. Ri thei apiang an khawng ri a, rei vak lovah chuan a thlah leh ta mai a. Tlawng lui dung a zawh chhuk a, chang sil chhak a, tlawng lui thian fai, overseer leh a hote chaw ei lai, an zinga Gurkhali pa a rawn man leh ta nawlh mai a. Khua a la eng bawk a, an um zui a, thing thu nungin an nawr hmui rum rum mai a, a thlah ta a. Zanriah eikhamah chuan pawnah meilum an ai khawm a, sakei chu a rawn lang leh ta a. Buka an luh lai chuan a hnuhnung Thanga chu a man ta a. An thlang lawk pen sawm leka hla tiau phovah chuan an inbei ta a. Thanga chuan, Min han pui rawh u, min pui ngam lo a nih pawhin chemte tal kha mi han pe ula, tiin a au vak vak a. Thing thunung te in a vawm a, Overseer chuan lunghalna Jenettine halin a vawm thla a, mahse a tlan duh chuang si lo a. Thanga aw a reh hnu chuan Sakei chuan a hnuk sawn deuh a, Tiau phauah chuan a ei ta ri bup bup a, chutih chhung chuan lui hnar lam hla takah an insawn chho ta daih a. A tukah chuan an buk chu an en zui leh a, Sakei pawh chuan buk chu a lo tlawh leh ngei a ni tih an hre thei mai a. An haw lama lawnga an chuan lai chuan Sakei chuan seh tumin lungpui phenah a lo kal zul zul chu an hmu leh ta a, an hlauvin an thla a bar tak zet a ni. An vanneia siamin ser hmun hrang vunga khaw kuli tur tam tak an rawn thleng a, an rawn au vak a, Sakei chu a tlan ta a. Chu Sakei sual chuan Tlawng a zawh chhuk zel a, tut luiah kal chho lehin tut luiah chuan Reiek khua mi sawm vel zet chu sangha vuahin an ram riak a, an hlawhtling hle a, an sangha man chu buk tualah meipuiin an ur vut vut mai a, helaia ram chhuak hotupa ber chu Taituka a ni a, an khawtlei rawl chhuan awm tak Lalbula. Vuaia leh Bawkuia te pawh an tel bawk. Bawkuia phei chu fapa mal an khawtlei rawl fel leh chhuan vawr a ni. Zan khat chu zanriah eikhamah sangha rep urna thing tuah chhawm tha turin Bawkuia chu a kun laiin sakei chuan a rawn bawh ta thut mai a. Bawkuia bawpah chuan a seh ta run mai a. Bawkuia chuan sangha repna ban a vuan a, sakei chuan a pawt thlu thei mai bik si lo va, an inpawt ta reng mai a. Midangte chuan buk kil lamah an pan a, tih ngaihna an hre mai bik si lo. Tin, an thavah an a man a, an hlau lutuk chu an khur an khur mai a. Bawkkuia chuan, Min han chhan teh u, Hei min pawt thlu thei bik hauh lo a nia a ti a, a tleirawlpui Vuaia chuan, Khawnge thiante heti khawpa thlaphang ka chem hian kan sat sawk sawk mai teh ang tih leh thawh a rual a. An hotupa Taituka chuan, Sakei te chu ti maia sahhlum theih i inring em ni? A hlauhawm ting mai dawn asin, kan phek buai vek zawk ang, ti duh ting lo mai rawh tiin a lo khap dai thuai a. Bawkkuia chuan tlangval zet zawt tawh Laibula chu ko meuhin, Ka u Laibul, nang phei chu Reiek tlangval chhuanvawr i nih thin kha. Min han chhan hram teh. Hei engtin mah min la ti thei bik lo ania a han ti leh a. Laibula chuan, A ni tak e. Khawnge mau fei kan siam anga kan vit vak mai ange tiin thawh a tum a. An hotupa chuan, Sakei te chu mau feia vih hlum zawh i tum em ni? Kan phek buai zavang ka tih tawh kha mawle tiin a lo khap leh ta a. Laibula pawh chu a che chang ngam ta bik lo va, Bawkkuia chuan, Nangni hi tuna ka dinhmun ang hian awm ula, ka chhan ngei ngei ang che u. Hei engtin mah min la ti thei bik lo. Min han chhan hram teh u tiin a han au leh thin a. Thehmeh ang maiin a reh hian an reh ta thap mai a. A rei tawk ta. Sakei chuan Bawkkuia bawp chu a hmuam run mai a, a pawt reng mai bawk si. Bawkkuia chu a chau ta a. An sarepna ban chu a vawn chu a thlah ta nge nge a. Sakei chuan lui lamah chuan a hnuk thla ta a. Lui kama tuipui suthlah thing chu a man leh ta hlauh mai a. Sakei nen chuan an inpawt leh ta ngar ngar mai a, a reh leh ta vang vang a. Bawkkuia chu a thi tawh ang tih an ring a, an han ko leh a, Min chhan tawh rawh u khai, chhan tlak ka la awm e, engtin mah min la ti thei chuang lo a rawn ti leh ta a. An chhan ngam si lo va, a thiante chu an ngawi leh ta vang vang mai a. Reimawi tawkah chuan an han au leh ta a. Min va chhan teh u khai, chhan tlak ka la awm e. Min chhan ngam loh pawhin chemte kha mi han pe ula, kan vit hlum ange a rawn ti leh a. An chhan ngam chuang si lo va, an reh leh ta vang vang a. Rei deuh hnuah chuan an han ko leh a, Min ko, min ko tawh suh u. Min chhan ngam si lo. Chemte pawh min pe ngam bawk si lo. Chhan tlak pawh ka awm tawh lo, a ti zawi raih ta mai a. Nakin deuhah chuan Bawkkuia chu Nakin deuhah chuan Bawkkuia chu Sakei chuan tuiah a thlauh ri ta bur mai a. A thiante chu a theih anga rangin khaw lam pan chuan thim tham karah haw tumin an kal ta a. Mahse kawng an bo avangin rei mawi tawk an vah an vah hnuah chuan bukah vek chuan an chhuak leh ta a. An bo hlan khan sakei chuan an buk chu a lo tlawh leh ngei a. An sangha rep te chu a lo ei a, a lo ti darh vek mai bawk a. A bul atangin haw tur chuan an chhuak leh ta a, eng emaw ti tiin hawn kawng chu an hmu fuh thei ta a. In an thlen a, thil awmzia miten an han hriat hnu chuan Reiek mipui chu an thin a rim em em mai a. An hotupa Taituka pawhin mipui dem a hlawh hle a. Bawkkuia chanchin an hriat ve leh chuan a zana zana tut lui lama kal nghal an tum a. Mahse an Lalpa chuan mipui a ko khawm a, he sakei huai hi kan hriat theuh angin a huai sar hle mai a. A zana zana kan liam thlak chuan mihring tana chet rem lovin buaina hian nawiza a hnuh belh zawk thei ang. Chuvangin khawvar veleh kan kal dawn nia tiin mipui kal a rem ti ta lo va. Mahse Haukunga chuan naute tut lui a mu reng a, kei khum Laizawla lo mut tleivar thu a awm lo. Kei chu ka kal dawn a ti ta tlat mai a, Saifei a hawl a, Chempui a ak a, a chhuak ta a. Mipui pawh chuan an zui lo thei ta lo va. Tut lui mawnga Bawkuia ruang chu an zu chhar ta a. Bawkuia ruangin in a thlen chuan an lalnu chuan a pawnfen thul khung a phawrh sauh sauh a, Taitu ka hnenah, Nang hi mipa i ni emaw ka ti che a, hmeichhia i lo nih hi, hei pawnfen feng rawh tiin a vawm ta a. Taitu ka mittui chu a tla ta zawih zawih mai a, a khawtlang chuan Reiek tleirawl fel leh tlawmngai Bawkuia chu an ṭah ta chur chur mai a, an khawtlang chuan an sun tak zet a ni. Bawkuia chanchin hian Mizoram pum a deng chhuak thuai a, a hun laia mite titi tam ber a ni. Sakei chuan tut lui a zawh chho va, dap chi khur a pan a, Reiek pa pathum chi teng, An lo haw hman hlauh a, an buk chu a hel bel hneh hle. A kal zel a, dap khan khua zing buh phur Ruma chu a seh leh ta a. Ruma ruang chu a ei tam hmain an khawtlang chuan an chhuh thuai a. A ruang an zawn hawng a, mi pathumin hnu an dal a. An zinga chawng chhunga chu kawng sira kawrte tui intumin a kun a. Sakei chuan a rawn zuan thlu ta tawp mai a. Sakei chuan a seh leh ta reng mai. Nela fei keng chuan khawh tumin a han ding mar a, a tawlh thlu tlat mai a. Chawng chhunga ruang leh sakei inkarah a tleng lut a. Silai keng zo buka chuan a kap thuai a, sakei chu a tlan ta a. Chawng chhunga kha a tukhuma a seh avangin a thi nghal a. Nikhatah ruang pahnih chu an zawn hawng ta a ni. An lalpa Lalsavunga chuan hnu dal awm a awih ta lo a ni. A tukah chuan awmni an kham a, an mithite an vui fel hnu zanah chuan an lalpa hovin ro an rel ta a. An lalpa chuan, He sa sual tak mai hi kan tihhlum chuan sialin ka ai ang a, tin he sa avanga nunna chan an awm chuan sialin ka thisen ang tiin a tawng ta bawk a. A tukah chuan mipa zawng zawng sakei bei tur chuan an chhuak a. An hual fuh thei lawk lo va, a tawpah chuan tlangdung then thing thelh karah mei lang ngavin a lo bawk a. Tlangval pakhat, Laltaia chuan a mei chu a man lawk a, then kungah chuan a vet bet ta tlat mai a. Takeiin a lehhawi dawn leh then kung thenkhat veilam leh ding lamah a ding tlat bawk si a. Sakei chu a huk tuar tuar a, a mei chu a tal chhum thei mai bik si lo va. Midang an lo kal hnai a. A nunga zawn hawn an tum ta a, mahse upa ten an awih sak lo va, an kap hlum ta zawk a. Sakei chu an zawn hawng a, an lal lal savunga chuan sialin a ai ta a. He sakei aih tluka an uar leh ropui hi Zoramah hian a awm lo ve tih chu an sawi thin dan a ni. Heng hun laia sakei hlauhawm dan tur chu tunlai hun atanga ngaihtuah chuan kan hrethiam pha lo zawk ang. Chutichuan pasal tha te hlut dan leh mite tana malsawmna an nih zia kan hre thei mai awm e. Heng hun lai pawh hian Zampui Manga kha lo la dam chu ni se zawng an ti vawng vawng thin reng a ni.